ti dei vek u ka channel a kalo lom le che u ka ming chu NIKITAHAUZEL ani a MIZOSKIN care enthusiast ti IG page and call tu kani voin hian Instagram a zona lo zo ru ka ti Q&A ka ti kha karon chang do na chuan hei karon in chei dewa skincare te ka ti don lawa ka mit te karon chei ve dewa ka in chei chak shim shima chu wang chuan min lo shathiam don ya ka in chei chak ve shim shim ta ni chumo chuan I kai question how hi tuna han ti han ka kol vek to chuan kan chan han mong nga a zo na ma sabera changin mai shefi enge ingai dan a chat lo na te sha ta wa cha kom ve anon ti a chuan he hi ka soi du chu mai shefi ka tina sa to pa ke ma hiam thakha ta voi ni voi thum te ka ting nge ya a chan chu ka mai mu hi chou chak to pa chuan I vun hi ti fai shim ka tia ba ka skincare kan man te kha ati effective bi ka ati lu cha bi ka mai kan shave yan mo chu zo na hi ka dong nem the em mai kan shave chuan multe ati chou show lo mi an tia chou show lo a chana chu chou show lo wa mi pa mul angin a ron chou don lo mi pa mai mul angin a ron chou don lo wa apa ngai reng don ti ka soi do chu lo sha ula ma se PCOD le PCOS patient te chu tia ang nat na nei ho te tan chuan a chou sho the na chen sa san em awangin in doctor te ron masak a cha o film kur de wati angai a chan chu mai mul a chou du china wangin tiang nat na nei ho chu film kur le angai ti karon soi du a chan I mai mul shave hi a poina omlowa ma se in shave khan I mi pa mul me na he mi pu mul me na pa ngai ang hetia an me top na ang kha chu man lo tur ani a facial razor emo eyebrow razor man tur ani a chuan heng eyebrow razor le facial razor te hi I lei mei the oma aizola po IG Nancy Love Skin ti dor a khan I lei mei tur ma chu ta mi chu ke ma pon ka lei mei china Instagram a mi facial razor an ti how hi chu ka cha ve to ma se an siam nu tuka in ti pila ol nu tuka han vun han sik tir swal deuh hlekin a ti pil ngal zela chu wang chuan a tha in ka she cha lo chu wang chuan I razor he rual mer lo ni chu a tia phei vak lo tlema lo a siam lai khat lema kir koi deuh ang hi man anwang zo ka tia hei ka soi thiam cha lo ke ma chuan chu inglo ka lei thin na chuan an razor hi I arwal mar lo angil phei vek lo chu tia chuan man anwa ma a siam dan po hi hei inti pal ol chin a siam vek lo chu man anwam ka tia chu man thei a cha ka ti chuan I mai mul kan zia hian I mai foundation in hnoi te BB cream te in hnoi kan tamanga chu tia ang te chu ati be lawa chuan I hei a om khom chini ka tia ang om khom tur te kha avenga I makeup hnoi ati smooth ma chuan chu ka soi to ang khan skin care hnoi te ati effective zwala avuna alu tha zwala chumi chu a that na te nya a that lo na chu soi tur om lo chu ama ka soi to chuan chu ahnat na chu tiang ve chuan doctor te ron phot tur ka ti kha tia ang kha ni me a that lo na le in ven na film khur ngai chu chuan a dot le chuan dry acne prone skin tana skin care routine to le product recommend te tia heta taki chuan a har sa to pa asan chu in budget ka shelawa in skin concern ka shelawa chuan in acne te kha I doctor ron ngai chi lo te po kha alo ni theya I doctor ron hi chu a chaveka ma se I acne pa ngai he hetanga congestion ti ang omang hi chu exfoliator ang te po hian a enkol ve thei me ta ma se acne shim control thei lo le nangma I enkol thei lo ang chu doctor ron nge turania doctor te hi panvat a tha ti na ni chu mania lo in treat pok tu mai chuan I dry acne prone skin tan chuan skin care routine ang top chuan kan han recommend du chu toner hi apoi mo lutuk lo chu ti mai la dry skin ai chuan toner hi chu man the hi cha ka tia a begin hydrating toner ang te I hydrating care lo po hey toner moisturizing
moisturizing lam hei amom chete tel lam hi mana tha ka tia chuan tuna ka man mek I Tony Moly I ceramide toner ang te hi dry skin tan chuan a tha ema ani lo pon toner niacinamide tel I hmanga I toner niacinamide tel I man to chuan a serum man tel kher kha angai to lawa chuan serum lampang chu Centella asiatica emo snail emo chu tiang lam green tea ti te atel na lam serum man kha a tha a dry skin atan chuan I hei calming soothing deuh ang kha man kha a tha a kha ang te kha lo ni thei se chuan cream kha chu I vun ina du khop tur eng pokha ni mai cream kha chu a chan chu moisturize chat chuan atok emema I mai ati bol do lo chuan acne prone ni ini tel box chuan I mai ti bol lo tur kha a tha emema chu ta chuan a product ang zonga in recommend tak hi chu a hara Instagram lama I miron bezok la chuan I thil dang te kanin zo belanga in recommend da all sam zo kanga te katia chuan sunscreen ang po in noi nuam sunscreen hi a cream ang ni thei se dry skin a chuan I gel type hi chu dry skin tan hi chuan amom I think sayang aro le mama china oily skin tan ani deuh tlang pui china wangin dry skin hian adu khop lo deuh china chu wangin sunscreen te po a cream lam ni thei se chu tiang bak lo chuan chan vak ngai na ka sheri lo he tiang ang to pa in zo hi chu chuan DIY rice toner chat lo na tia ani na taka hi chuan DIY ti hi chu kami sa lo khopa ka support biao lo boka chuta mania DIY lo ti ai chuan company te nan siam sa uluk de wale pa an lo siam sa ang skincare hi man a tha zo katia DIY hi chu eng nge om kha sha telawa baka rei deuh da tur angani phei chuan preservative ang te kha om lowa a chema ta eng chen nge a that ti kha sha lowa chu wang chuan a that na lam ai mai in a that lo na lam ha atam thei deuh zo ka chu wang chuan DIY hi chu tilo sha mila a tha ka ti chuan DIY ti thei chun cha om chuna ka sha chu oat face mask te honey hei khoizu a mai chia te ti vel bak lo hi chu ka support em lo a chan chu a that na ai mai han a that lo na hi om ve theya a chan chu natural na zong hi a tha vek lo wa natural te po allergens tam ta kanom theya kan fun hwa chi tam ta kha lo om theya chu wangin film phur le a tha a DIY hi tilo sha mang u ti ka soi du ni chu chuan teenage skincare routine a chuan zinga mai pinga moisturizer ni noinga sunscreen ni noinga zana mai pi le moisturize kha tok mai adang vak angai kher lo chuan I mai te abolani chuan acne treatment te niacinamide ang te khang te kha I mamoda na ziri ni mang thea chu tiang boina I nei lem lo chuan a basic skincare steps ama a video ma sa ka soi to ang kha khang kha tok mai I teenage care lo tan pon boina nei lo chuan boina sia mangai lo boina nei lo chuan thil dang man vak kha angai kher lo hei boina nei lo chunga kan du am luat wang hian kan vun kan ti che theya chu wangin boina nei lo chuan thil thar vak man lo mai kha a tha ka ti ke ma chuan sunscreen hi engtia zinga reapply tu ngi entia atlang puin darker ni dana apply turania chuan in reapply don khan mai phi le kher ngai to lo in du chuan in thlan tlema in maya latam ho kha in shufai me nga chuan in kut kha a fai tur ma se ke chu sunscreen ka hnoi ma in ka kut ka sil le mo sanitizer in ka kut ka eng ka ti fai phota chuan sunscreen ka reapply me zel kut bala sunscreen reapply lo tur chuan mai mom uluk tuk tan en kol da a ulukom le me en kol dan vak hi chu tiangin a om shat palo ma se niacinamide serum hi regular dewin han mang chilla chuan hydrating toner hi mang theila a tha hydrating toner baka hyaluronic acid serum hi mang theila hyaluronic acid serum le hydrating toner a in bel bom khan I maya hydrate anga I maya oil production tam lutuk kha alo
oil production tam lut tuk tur kha alo veng don tina ni chu alo control deuh don ya chu mi ba ka niacinamide serum mi man chuan i niacinamide serum man khan alo control bok dona chu I mai hydrate pa le heta control pa khan a le lam atangin I mai mom kha izuk attack don tina ni chu mo chuan chu a effective bera niacinamide chu man chu effective tho ma se I a effective dan hi man mo tut ni chuan a chak tok lo chu wangin hydrating toner le hyaluronic acid serum mi manga chuan niacinamide serum mi mang bok nga chuan chu side shang khan ni mai mom chu in attack don ni chu in control bok don ni chu a effective ber ni chu chuan period mai bol tur anga han pimple patch ability man tia pimple patch hi ability na ho chu pong ringot mai bol pong ringot ma se war eng ma omlo anga hi chuan omzia omlowa chuan ability na ang ho chu aron pong a khan tle ma var te emo he englo achunga omchin ang deu aron lan ang khan khatiang anga khan bel turania khatiang ang chi I period mai bol tura khatiang ang chia alo bol chuan bel chi ni lut to ke period mai bol kherlawa po bol chatli aron oma po chutia anga bol ani chuan I bel theivek pimple patch hi kolarenga chaga ti keima chuan keima pohan ka kolarenga ka hei ka run out ngai lo hei nei lo lai ka nei ngai lo ka stock renga ni chu san chu mai bol lul deuh te hi nom china ka bel le to patikhan a ser tur le a bol na nu duk rei deuh tur kha aveng vea a bol na nu duk tur aveng ti hi chu ni thoma se keima anga hyperpigmentation prone lu tu hei duk ma lu tu kin ni chuan eng ang pon veng po ni se a bol zo no chan a duk tho en tin po khoi lo mai la a duk tho chu mi a duk rei lu tuk tur chu aveng ve deuh tina ni chu mo chuan normal skincare routine glow set na oi ha chuan anti ka sang glow set na han ti deuh tok chu basic skincare routine ba ka khan skincare routine zing lama khan vitamin C serum emo han pel zeu la ani lo pon zan lama emo zing lama I du zo ka po niacinamide te han tel zeu la glow set chu a hnai ni mai I glow set kha chu a har lo ma se vitamin C hi ka soi du chu glow du wang hian vitamin C hi kan mang deuh vek tlang puya ma se chu chuan purging a siam thea vitamin C hian purging a siam thea ma se chumi purging a siam chu ka ngei lo hi anti thina ngei lo wang ani lawa I mai bol abol lo om sa a chung lama bol abol ro om tur jong kha aron nor chuak ti na nya glow na tur ani chu glow na tur vek ani chu ngei lo hi chu om ve te me I ngei lo chuan thakhat nuwa po are lo I mai bol kha chu ma se purging ani chuan thakhat nuwa chuan akiam do kang chuan glow kha aron om chan chawang katina ni chumo I purging le breakout danglam na po IG post a kan siam to kha lo chiar ula I purging in nge breakout pa nga I ngei lo wanga breakout in nei ti kha I lo thliar shan theinan kha lo chiar donya chuan vitamin C serum hi glow na chu ani me a chuan glow na tha em ka ti chu hyaluronic acid serum hi dia a tha hi kan ti khopa ma se han fak vul that na lu tuk ang hi chu tianga han soi vu chi chu ni chang lawa ma se hyaluronic acid serum hi chu a thok ngal to pakan man zo ve le hian a thok ngala I man don chuan I sha reng tur chu I vun rola in noi lo tur nia vun no ma mai phi zo antinan toner I man lo chuan toner I man lo pon I mai I phi a I phi zo khan towelin shuro mei lo la ti hian twai ringot la hei tui tam deuh om kha ti hian twai 5 pot la ti hian chan tlema tui la om tui I maya tui la cham bang ho neng khan ti khan hyaluronic acid chu I eng lo me ang chan achunga cream ten isil le ve kanga cha hei a khu chuak tur khamo khang kha isilanga vunna tiplam pa hei ati glow to pani chu hyaluronic acid chuan hyaluronic acid serum I ka recommend tho chu anaya description a kalo da anga a chatlom theina te a om pon kalo da telanga chu in lo enchin donya bukina chu glow set na chu ni me chu vitamin C
hyaluronic acid emo niacinamide chung chu ni mai chuan I biography han ti de to fizu ka shet ka khan soi dan wa ka ka biography chu soi do ni la a thui la tuk thil hi ka tong nem box se shem soi sen ni lo atam lu tuk chu wangin kan soi ri lo me tu ta chuan I sunscreen du ber pakhat tia tuna tak hi chuan fix derma mi hi man nuam ka tit topa I silicone matte ti emoni kha man nuam topa chuan chu ka mang deuh char ria tuna tu lai tak hi chu man nuam ri apply po nuam topa chuan pakhat chau han ti hi chuan sunscreen hi du ka nga topa sunscreen big tu lai ka du top 3 te mang top 3 chu fix derma sunscreen how hi ania avain khai khom yang chan chu pakhat te kan soi chuan top 3 an lo avek to na fix derma sunscreen how hi man mom ka ti topa chuan chumi dota I requil dry touch sunscreen hi man mom ka tia adota I tan fly anti pollution gel zok agree zok hi man nuam topa chuan chumi pathum ho chu ka top 3 ani re tuna chuan ma se tulnai takhi ka man tharle pakha chu the derma ko mi an sunscreen hyaluronic acid 1% tikhanya ma se ka first impression a chuan man nuam ve dewa ma se skincare chen khat ka skincare product chen khat nen hian in min lo dewa om yang aron khok ve dewa ka man tuna ka man zin ta ka chuan aron khok hi om ve dewa kha chu ru pe dewa man ngai ka favorite zinga chuan atel thei mei thei khan mang rei dewina chu ani deuh mai sunscreen bi ka chuan brand I try out thar tur anita try out thar tur han ti hian tun kuma try out ka du chu pulp how hi try out ka chak topa athan chu I review vel ka chhar pon an serum how hi a effective top pantia a chat mel pokatia achan chu an man po ato viau lawa pal pho hi try out ka du'a chuan suganda an te moni nge chu tiang chuan an lam moni heng ho hi try out ka du ta achan chu an packaging te an ron thla ka chuan product thar retinol ti te an ron nei tharamo chung chu try out ka chak om topa he an it om topani chu packaging a chang ringot pon an it om topani chu try out ka tuma chuan mi shang hian art rhythm hi try out thin rom in te ma se an product atak le tui in chen shang ti vela complain tam lu tu ga wang khan min ti team dewa ma se tun kum chu thei engpo a risk to pin kan try out thin tang ka te chuan try out chu katum ve dewa art rhythm hi chuan enge dang try out ka tum le han soi me don chuan atam hei ru a chuan om thoi shem Indian brand ron chwak thar ho hi ni me try out ka tum chu in Korean brand ti ve ho hi chu kanning ve deuh to ke ma han ba kan an pricey ve deuh ka tia chu wang chuan Indian brand ta a tha kan zong don ni hi mi recommend thei tur ang te shem a chan chu atloma kanrama osam takina le the boka to deuhin an market lo boka mo chave deuh atam to a Indian brand ta po chu wangin a tha kan han zong zel don hi brand try out tur chu Instagram story a karon soi zel me ka ring ani nom deuh to em question hi tam ve re to pa kan ti englo kan ti wat don ya hun enge mani chen problem mil active mang tho si thok tak ka lang bok chong si lo hi engtin nge ti turon tia video masa aka soi ang khan ivunin at tort ati thei bak a thleng ve po ani me theya chu wangin skin reset ka lo ti chilla basic skincare step ang khan thakhatal skin lo reset chilla tang chuan chu ta chang chuan a shet anga chu ta changa a re thei lo chuan in anti nge ngai ti na ni me doctor te pui na angai nge ti na ani me chuan kyang te skincare with seeing COSRX nail essence man masak turn tia engpo skincare steps a in noi dan tur adot tanon siam chinta he Instagram account chen khat tam dewin in noi dan tur dot anon siam chinta ma se khatya angkha adota
aduta follow diak angai lewa it follow dan tur dik tak zok chu skincare apo engpo ni se apan zok alai zok kha inoi masazel meyang engpo ni se mo alai zok antinan kyang te vit c le cosrx nail essence te po cosrx nail essence sai chon kyang te vit c kha alalai zok a chu wangin vit c kha inoi masameyang aru sangte te kha follow kha ngai kherlo ni alai zok kha anime alai ta changa a cha ber dikhan a indojel khan in noi meyang CeraVe product hi a chato kem cha chu ka ti ma se ke mani ang Mizoram anga chuan a to overprice CeraVe kher man kher angai lo ni chu a overprice ma aman hi aman ne na in phuri lo sabram anga i $3 ang chu zali zanga zaruk zasari ang velek chuan leive theila chuan aman ne na in man tho ma se Mizoram anga chuan atau chu te top chu ani mai ma se man thei chuan na tha poisa kan ne man thei chuan na thal tu thung chuan cleanser le toner hi zana ka hmang boka zinga nen man hian na sama ma em I toner man ka exfoliating toner ani lo chuan na salo I cleanser to chu zing le zana man ngi turnia na satna engma pakhat ma om lo ka tin ani chu chuan acne scar hi om dul tu ka khoilo pon om anu duk tho zel ti re ma dal tur ni chuan vitamin C serum te niacinamide serum te kojic acid te tranexamic acid te enge dang brightening ingredient alpha arbutin ti te khatya ang man khan imei khatya ang combination in mil deuh te man tur te hi om ve china chung ho chu lo en la I posa te po kan siam china chung ho chu lo man kopani me chu tiang ni lo chuan han ti dan va ko om chuang bok lo chuan sunscreen man chat hyperpigmentation a chuan bolna nu duk melasma eng duk lampang rong rwa lo tia po sunscreen man chat hi chaber sunscreen hi I bolna nu duk emo mai duk en kol na chaber ani sunscreen man chat hi Korean product or Indian product atia tuna ri chuan Indian product ka choose riang Korean product chu student te kan lania chuan hei kan budget in a phareng lo man reng tur chuan a phareng lo chu wang Indian product ka thlang zo ke ma chuan bikina Korean product chu man cha ka nei thot a bikin toner te essence ya te Korean product hi man nuam ka ti to pa ma se awai vai mang tur chuan I Korean product chu ka afford lawa chu wangin Indian skincare ka thlang zo tlang pui S&P pepperonic le minimalist hi man ko papoyam tia poilo S&P pepperonic ka chu peptide le hyaluronic acid ani wangin minimalist engnen po man kop thevek close comedone hi engtinge kan en ko lang anita close comedone chu exfoliator AHA emo BHA man shuk zeu khan azia zel meyang I lau thon turom lau AHA ho chu glycolic acid te I AHA ho chu glycolic acid te ania chuan mandelic acid ti te AHA chi sang Instagram a karon post tu na he karu ka thwa ka boy le vek to chu wang chuan I Instagram post khalo en la BHA po salicylic acid ania chu chi sang a om na chung chumi skin type a zirin man tur lo om zel meyang lactic acid te po chalu tu skin sensitive skin ne mo dry skin ni chuan mui duk re na chade o mui duk re na hi ka she lo ma se ke ma chuan mui duk ka ven na chu SPF om lip balm ka manga jinglama chuan vitamin C serum hi ka maya ka noi han ka muya ten ka noi telvek zela chuan achunga SPF lip balm in ka thwale chin chu ka ven dan deu ber ni mai mui duk ti re na takhi chu ke ma pa kala sha che abi ka mui duk ti re na an ti ho hi a claim ho hi adik tak hi ala om chi alawa chu wangin har sa dewang kha chu doctor ten dam doi e monite anlo nei te ni lo chuan skincare product heta OTC kan mu thei ang ringo thi chuan a har sa dew lek mai thei chuan steroid man wanga mai cheta vek hi engte enkol chi nge niang le atia I skincare basic lo ti phot se chuan aduta niacinamide le retinol mong changin lo introduce le se a skincare routine chu tiang chuan enkol chho retinol hian I avai vain ti chalo ma se atam jok chu asiam chadona chu wangin retinol mong changin percentage nyam te in
i lo introduce chause chu acha in karing active so hi kumeng za atanga man tinge antia ani na taka chuan active so chu ivunin na mamo pho chuan engti kuma po a man theivek ivun mamo dana zirni me antina konsom pathum lek polo nila imaya bolna sata I ekni I boy pui ya I boy na ani chuan eng active ivun mamo angzel khan mang theivek man hun big te kumma zira man hun big ti vela omlo ma se I boy na engmai nei lo chuan man khera achul na chana om chuang lo bok chuan skincare I tui chan chhodan skincare ka tui chan chhodan hi chu skincare ka mai kha ka bun hi rong arwa lo thei to pa sunscreen in noina cha po ka shengai lowa chu han zo me tur hin om lo china chuan han zo me tur om chun ho la hi I ka zo khan han mi hi an sang chalo tu ka mi hi an sang chalo to pa han zo te khawan in kha shun om deuh hian ni hei an neng lo ve deuh chin bo se hei tu ma chu kan dem chang lo ma se hei an boy nan lo boy poni thea chu hei min chang tha tur khan om lo lut tu ka han biak tur khan om lo bok se chu ke ma in kan in zir chawonge ka tia chuan ke ma in ka in chiara ka in zir chawa chumi deuh top chu ni me chu wang reng bok chuan ya I mi in thil min zo hian a thei anga zaidam thei sham lo chan ka du china chan chu I ka tui chho lai khan han biak tur em le zo tur em an om lawa I ka han ka ru chu tina ve lu tu ka chan chu ka tui boxia ka bo boxia han min han kai shoi tu khan om lo boxia chu ke ma a ka in hai kwak ve mop ani wang khan tuna ron tui chho ho hian hei ka hami ka boy na le ka she om ti na kha twar ve lo la ka te chu wain min zo po hian ke mi thin chelu tuk po hi zaidam sham ka lo tum chan chin ania chu wan chuan miron zo po ron in thlashung lo la I ka lo in hong reng ti ka soi ka ron zep tel sham du ni chu chuan active shang a tho dan ui hei chu I Instagram post lama kan ziak to a chen kan ziak to ka ron la zia belzel don boka video anga soi don chuan tuna ka video po hi a thui tol tu ka chu wangin mi lo she thiaw sham don ya posa ka ron siam ang chuan zan mu that lo wanga mai te mu tham si lo hian a bol vak maya antia I exfoliator chu ma ka soi AHA BHA ang chu lo mangla emo chu tiang ang bi ka hi chuan lactic acid hi a effective MMA kar khada zan ni manganga chuan lactic acid I man zana active dang manglo la chumi chu thakha chu te lo ti chuan azia nga chuan zan mu that lo wana chan ania isha chuan zan mu that kha angai ni me a chan abul pui ber engpo mai bul kan nei chuan a chan abul pui ber aru ta kan sha chuan kan sov zung thei arut kan sha lo ber hian yak hei boy puya harsa kan ti chin mo chu vain arut kan sha ta alo om chan kan sha chuan en kola olsam ber tina ni chu chuan chu adang hi chu ka chang to ri lo nga chan chu video hi a thui donu tu kan nakina karon la tile je langa I zona te poi ron zo she lo la chan rek chu ka to nga ma se video a sei donu tu chuan ti to dan sham apoi mo chin ho te kan changa nga chu ti chuan ti han in video chu kan ti to bri me nga chuan a to thlenga milo en saka vai nom thu karon soya ani nom deuh me thia ma se video she thiaw sham don ya chuan I product recommendation le chatlom theina ko thau chu a hnuaiah hian description a kalo danga I in lo en ve theu don ya chuan kalom lu tuk bye u